Movie Plus channel kan lau le ta voina kanun recap tur chu Girl from Nowhere series a episode pakhat True Love sang ni somni pakhatan ti chwa khania khongayin like subscribe le share kamilaw me sakve chodonia Movie in channa chuan meichelu na tip nari witaya school hungna bula meiche pakhat namnueng chuan mi pakhat nena lekhathon lo pe in chu lekhathona chuan a classmate ani wat do na wanga aphur to zia azia ka chupa hne changa chocolate adun nuwa aruk theyang bera classroom lampan atum lai mekin an school CEO Norue Molin alaw muring awangin a hil santa deya chung an omdan zong chu meiche pakhat nano chuan floor masabera chang lo thler rengin Tlerol te chuan mangai na an lak thu tak zia le engwanga puitling te chuan ngai zong nei rem te law nge ani ti zo na anei pha a sin dot le chuan principal office lo langin principal le naromoli ten meeting an lo nei du na an schoolin sum lama har san na to thu le tlak chat mai lo uma a umawangin mipate chu an schoola admit ve angai thu principal ina soi chuan naromoli chu alo lung oi lo hle Mipale Hmeichhia class khata anda ni chuan thilpui zok a thlen thei thu le an school chu Hmeichhia na reng sang ber ani na chu mipate wanga atlak nyam thei thu ashila principal chuan engkim a thatvek tur thu asoi Mahse narul moli chuan soizelin mipate chuan an school anti mingchiat a hlau thu te shilpa in school bang hung na bula mipale Hmeichhia lekha in thon amante chu entierin principalin a chiar nuwa chung hau chu no pangchia mai anlani thu shil letin a thotluk na chu kaltlang pui atum ru hle dan thar ti an siam tur thu le dan po chun na rul molin adu anga a herdang lam theina na thunei na pe ngalin chu dan zom chatura Hmeichhia te chu lo kai shwai jok tura cha in an school chu zerna a nu fwal deuh ma sela mipa an lu tir chuan sum lama an har sat na po akian tur thu ashil nuwa nare moli chu principal office atang achwa ka athopui Hmeichhia tenen chuan mi patana admission hon chungchang asoi pui vele a zetir to pakhat chuan angai dan chu lo chom pui lawin engtika emo chuan mi patenin anin hnim nei thau tur thu alo soi naroi moli chuan ngai zong nei rual anlani lo thu le an Zirlai in sorbing chu antana achat ber thu te antlei rol chau hun lai hi meiche tana an parvul hun lai ber ni in mi paler le hoi homna tla cham tak te wanga hum swal an dai pal a hlau thu te chu mi pa te po chu an kumala nau panga mo phurna larwal anlani lau thu te asoi chuan anzinga pakhat linda in lau pumpuin Zirlai Mipate te chu an thei to pa an ven him angai tur thu in aron tui ni ve a classroom a chuan mi pahau an skula an admit ve tur thu meche hawin an lau soi nak naka engtin nge mi pa te nen chuan classroom le jima te an om hawanga group studies te an nei hau theyang an lau ti Mahse nano chuan mipate chu Hmeichhia te anga hlau om ani lau thu le an filzia alo shil hloma ani chu mipale Hmeichhia lu theina skula alo kal to awangin mi pamizia po a shechiang le sindang lau langin mipate po an skula an lau lut to a mi papali punjana popa manale yangate chu school corridor a loadingin nano chuan a chiante main kaule ploy te chu alo mel shat tira nano in chung mipate chu an school fan kwal pui du viau ma se lu thar ve thawani awangin achian pathum ti chu asom telve a main chuan a she em awanga lo narin kalmai atum chuan nano in meiche nung chang moi le fel chuan midang chunga ngil ane thin ti in alo shil namnuang chu local pheive che in nano in school fan pui tura alo ti chuan namnuang pon ashwai ngal music room ako mu lain punjanan music room a chuan lyrics room po a turani tia fiam thuaron tho chuan Hmeichhia hau chu in hup tai in annuya Mahse tip nari witaya skula an dan thar masaber chu mipa in engfiam thu po tho ma sela Hmeichhia te chu annui khapani an chian hawa school dan an bo chelai chu an sirtir tu lindai chuan a phone camera in alo laru chara narui moli nina video an tir ve chuan chung mipale Hmeichhia te chu anin hnim nai em awangin ani chu athen na rim hle
chu wang chuan mi pale hmeichhia te chu anin hnim hnai lo nan social distancing chu khau taka kalpui atum ta a atuk assembly na chuan naremolin naupang te chu chen shangin mi pale hmeichhia in ashanga classroom an nei ba ka hmeichhia nen anin hnim hnai lo nan mi pa te chu exer lapa ni fomin an tlan reng turani ti in dan thar asiama chu mai ba ka bong nu te le chocolate te chu mi pat hmeichhia na lama chak na ti sau san thewangin ele in akhap tel bok chun chola te chuan mi pa te chu an chawin an porviau mai meichi hawin an hmu chuan an laina hle a popat chuan a thunna chang chuan thele thelawin a chau thu aron soya a chong zoi em awangin meichi haw chuan an lo she thiam lo pop chuan nanoi chuwa teksin a chanten an lo hmu in mak an ti hle anin biak dan te an zo nuwa nano in mi pa ti ne na an omna grupa chuan a 8 ve a chuti lai takin an zirtir tu linda chu lo lang thutin nanoi phone chuman sakin anin biak na chu a chiara naroi moli office a chuan vashwain dana bo chia tawanga naroi moli na hau shep nuwa a chandang te chu fuipur lo turin ati a chu web chu an skula chuan man khap ngalin naupang ten sex chungchang an soilai an manani vai chuan an hno chwa tur thu apuang ngal bok sin chu lawin thlakin naroi moli chuan a school kallaya a best friend re thai ne na an thalak chu alo ena hun kal to lo langin naroi molin a chanu re thai ne na chuan a zir zuwa degree sang tak nein tip nari witaya skula a tho tur thu a shel naremoli chuan a zirtir tu chawi moina adon to hau chu manin chuang takai enin a shufai chuti lain arel ruwa lindai chu lo langin a thlop thinna wangin lom thu awashila chutia anin text na veber manan khapta ka chuan nano ina chan te ne na true love application chu download turin ati a chu application chuan amang tu te ni na chu atarlan ve lo awangin an zirtir tu te pon tu ber nge an biak ti an she thei don lo ani true love application chu an skula lar chau em awangin an zirtir tu nu naroi moli po chuan alo she thoi ve a sin chu lawin thlakin nanoi chu an zirtir tu naroi moli chuan a office a kawin engwanga true love application chu mi zongjong mel sha tir nge ani tia zo chuan chat room chu chan chaba ka bial pazon na mai ani thu in nano chuan alo chang Mahse naroi molin lawngai thadu lawin application bol hlole tenom tak ani thu alo shit leta chove le nano chuan asko kallaya achet kholau dan chu dil chu takin azot let khau thinrem takin ngai zong bai puirwal anlani lau thu le anjir laya rel rupezok tura duhthu te nun thlada taka an khosak chuan naupang tia an rai alau thu te chu naroi moli chuan ashila chu application chu delete vat turin ashil zui bok Mahse nano chuan delete a hnekin chu app chu khoi ve tur le ani na an tarlan don lo awangin naupang ten an shelawanga ani pon zirlai te avil hne zok ngei arin thu in a thlema rin lau takin naroi moli chuan arot na chu lau pomin application a download zo nuwa empty waste tia ming invoi in profile asiam zuya rei lau tia chan pakhat daffodil inti chu charin anti ti tu ngaihsak nama adon ngai lau thu te a tho rim na ti tu man an hu sak vi lau awanga a thirnim chin thu te chu asoi chwa ka daffodil chuan she om tilawa atana om reng tur thuwa aron chan chuan ha dam huain aisha hun kal to lawlangin a best friend re thai chu abial pain abumawanga reruna takin alo chapa naroi moli chuan atana om reng tur thu shelin alo hne ve bok abial pa chu lo kalin ngai dam dila chance pele tura angin chuan re thai pon alo ngai dam ve ngal chu chuan naroi moli chu ati thin ur hle sin chu lawin thlakin naroi molin zirlai te ne na dan thar khau zo ka asiam te chu puangin classroom building chu mi pale hmeichhe ta na chen shangin assembly chungin an phone po an lak sak vek to don bok hallway ya te po mi pale hmeichhia te in hlat taka an kal lawani chuan chu hmun po chu a chen shan tur thu in awau zuya
chumi hnuwa narumoli office lama kalle ma in nano chuan in tur lo pek pa in application mang chuan no pangte avil ne MT in azota Mahse narumolin lo ngaihsak du lawin application changkai lo tak ani thu lo shil chutia an kalai chuan narumolin classroom atanga thom ron chuak chu hria in ava ennak chuan punjan le namnueng te lo umdun lai aphoka an pahnih chuan thilten tak an lo ti dun emo ati Mahse ani in ataka chuan lekha lo zir dunin namnueng chuan chuata anore tla alo char mek thung narumoli chuan punjan chu thil tiswal tua ngain tiang chuan na takin alua avwa a thisen achwa pha hial hun kal to lo langin re thai chu abial pa hnen ale le nu in araya naw ti tlak na dam doi chu e swalin thisen tam tak a hlo nuwa a thizuyani chuta chang chuan narumolin mipa a hmu dan chu danglam vekin a ring zo to lo an skula Zirlai Mipate naw pangte chunga chutiang thil rap thlak tak chu a thleng ve ang ti mol a hlawani principal chuan narumolin na taka punjana a hliama wanga lo hawin ama wanga punjana nu le paten an school an khin an tum thu le an school a Hmeichhia pha thu shilin a shem nan narumoli chu a hna achang abana an school po chu mipale Hmeichhia theina school angin akal chhun zum tabok chumizan chuan narumolin rilruna takin true love application manga daffodil nena anin biak na chu a in leta a hlim pha hle atuk jing school assembly na chuan narumolin Zirlai naw pangte ma a thlana thu cha lo suin Hmeichhia te chu an thiang hlemna wong him reng tur le Mipate po Hmeichhia te hlat taka reng turin a cha a chuti lain nano chuan a ipte atanga phone phorin button pakhat chu a met zeu chu vele true love application chuan a mang tu zong zong te ko pui tur dik tak baka ani na cheu chu aron tar langa Zirlai naw pangte chuan assembly an nei ti po sheto lo lekin an ko pui tur zongin an pheboi tanwai noi mai Mahse narumoli chuan a thil soilai chu soi chunzom zelin Zirlai te chu ngai zong la nei lawa an ko pui tur chazok an ton hun ngak fan tura shil lai takin a phone na notification adonga a ko pui tur true love application in a shil chu tudang ni lawin a tho pui lindai ngei alawni lindai chuan aruka alawngai zon reng thu te ron soi chhuakin avakwa a Mahse narumoli chuan lo narin Hmeichhia ve anni thu le aten thu alo shil Mahse lindai chuan abula changa a hlim thin thu le a chan chaber ani a atan engpot ti ain hwam thu a shil chuan a chan no rue tha in a hmangai aton theinan a thin lung hong ve tura shil fau chen chu a she chuak zok mai Linda chuan soi chunzom zelin a thorim na chu hria in engtik lai puwa alama achan reng tur thu shil zuin avapan hnaya an pahnih chuan Zirlai naw pangte ma a info pin Zirlai te pon an lo lumpui hle ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hlut saka atira changa to thleng min ensak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ole